Jesus said unto her, Said I not unto thee, that if thou wouldest believe, thou shouldest see the glory of God? May God bless you. Amen. Isuana nena irin chuan pathian ro puizia I hmu ang katilo che emni atia. Kan rin chuan pathian ro puizia kan hmu ang lalpan malsawm che rawh se. Amen.